Coming to Aizee nia mani deuh lo khan be thlak kan ni thrin ti kein kha chuaka aza thla khop mai a serious boka police anin rol angai hialani keima hi mizak zum chi kan ni khrema college po zio chuakila na kam hu zo vengam le ti tur khop hian ka zak zum thina chutiang khop kan ni wang chuan lotlin na ka han chang che chu kalom em maya kanun vane na bul in tran ve ta tin kan hlim khop mai ma se ani na taka ero chuan hunra thlak tak ka ton na tur in tran chiani ti ka khe haulo ni ka thona kan ho tu pa Alexian min huat na hi anei tlat maya ka ti dik lo la ya changa thil ho te a min ti boya office ka kaldon te hian kan ho tu pa Alex chuan ka ti sol ho te po athuk chuak nal zel don ani ti chu ka khelok sa diam maya chutiang fa chunga office kal thin chu thil nuam lo tak zong ani e chuti lain keila hian hanti sol hi kalo nei ve le thrin box sia kein veng seng me lo chu ni kal ko ha top kho khe chuan bathroom akalin in ngai to nan hun ka mang thina hetiang hian kanun hi a ha sa chawang ti hi ka ngai to ngai lo ni hen na ka mu lai khan ka hlim na bulin tan ne mo ka ti kha nia ma se tuna chuan chutiang chu ani hau lo mai chutia ka in ngai to lungpuam lai tak mai chuan bathroom ko mo da chuan thil sen wa hi ka mu ta tlat maya ka han en chianga camera te takte hi lo nia ka tha chu a khong hal de maya tuemo chuan he camera tang hian min lo en vek ani ti ka khathiam hal bokani tuemo hena ka seiwa tangai ni ka tho pui pani te bula chuan ka sei ta top maya chu ka thu sein khria chuan makan til tuk chu andang lop ni hian ka khia metheu chuan ngoi pui la thain ka khia a chan chu he company ming chet na tur hi nia a minga chet chuan kan zawai hian kan na kan chan don ani ti in ka kuta chuan min vuana lia po chuan Matthew thu sei chu a pompui ni ti a mera tang chuan ka mu thei tlat mai engpo ni se an thil sei chu adik ve rang boka kan thona company chu a minga chet vai chuan ke ngei po ka na ka chan don ti chu ka in khia ni ka na ka chan chuan ka in lo man ve po engtin nge ka pe kang chen na tur nei lovin kom thuai don ti chu ka in khetlang sa vekani ma se chu min hu chuan bathroom a hian thlamuang takin kom thei to lowa camera o mem tin uluk taka ke en chuak dap zelanga ya chutia bowak la boila tuk lowa kanom mek lai chuan tum khat chu lia chong kalin thil mu tuk cheka nei atia mu chuan nom lo mai thei ma se i na ngai ni ati ta deu tlat mai chu keima video hi lo nia bathroom ka kal lai le ka in thiak lai zong chu video hian alo om vek maya view tu la chuan tam chak khop mai kamit tuet la kamang angani om zia chu ka mel lan vek na ka video chu internet a mitin en thein alo om rang mai ni hi internet a om to chuanin chatuanin om to don ti ka khia chumit lai chuan Matthew le lia chuan camera om na omang zong chu min sun pui la ta chumi tum chuan a hma ka mu aya te zok pali lai mai kan hu chuaka Matthew chuan he thil tu hi kan zong chuak em ang tin min nema makang reng takin ka tha muang ve deuh chuan ka khia ni ma se chumi zan chuan ka mu thei de alo maya ka video chu en thei nom reng mai sia en ngam si lo mi ang za tin nge en to ti en du box in lai takin kom reng maya a chang chuan alo in delete tuang a ti in ka han lut le a ma se tuna zet chuan voi nuai nga chuang en na hlo ta reng mai chuta zet chuan engwangin nge ka na chan ka hlo wang mai main ka zom na ko hum lawang tuai mo tak chu zela an luangai ni ti in thutluk na khau tak mai chu ka siam ta nge ni hetianga ko omrengot chuanin omzia om don lo ni ti khria in zing dar thuma la chuan office lam chu kawapana a chan chu na thok zong in kan laptop hi office a kan hu chia mai zela video on upload hun lai kha office kal hun lai nia
chu wangin tuemo laptop atang hi chuan upload ani ti chu ka chiang ani Alexa kan ho tu pa laptop chu ka check ma sabeka reilo ten huwa chuan little game ti folder chu ka hmuta ngei mai ka chiang ta ka man ta Alex chu ati tu chu ni ti chuan folder chu ka han hong dona chuti lai tak chuanin hnuailam atangin thom ka khia dokan hnuaiah chuan ka han biak le khia tunang huna te tunge lo ka lang o ti in ka hlau thong khop maya tuemo kan kalin bathroom lama akal ngala Alex ngei chu aniang ti rin na kaneya chuti lai tak chuan police ka phone ngal ta ni bathroom kong khar chu ka kal ngal wata akon chu theilo nan cherin ka don han ngal boka ti chuan police lo thleng se man tir ngal kha ka tumani ma se nakin loka chuanin bathroom kong khar chu akon nam ta sok maya theitop chuan ka han nam bet vea police kon thang man lo ta se kanun na hial chu adel thong thi ka khetoni ma se chuti lai vel tak chuan police thom chu ka kheta ma se kanom na mun an kon thlen hwa chuan kongka chu aron nam che theita ke po chu le ya ka tlupop maya ka han en chuanin Alex saloni ozong lo maya Matthew zok khaloni ya thinrem tak chuan enge iti tin min zota ma se police na kon thleng ti ngala atopa chuan Alex mo ka ti kha Matthew zok chu lo ni reng mai amma khan min trampui duang deuh te khan alo oma ma se police an lo thlenga thuan han zo fia tak nu chuan ama lek khalo ni in ti chuanin an man ta ni ka buaina chu chinfel ani ta khia atu ka chuan Alex nen chuan kanin muwa Matthew chuan aya ka kaisa na hlo wangin kan ho tu pa Alex nena min lo report thin thu tele ka chungchang diklo tak taka a soi thin thu te chu ka kheta zel maya amak ka ti khop mai ma se chuta tang chuan lia te nen chuan kam pathumin kanin kar chu a thata sot zokani Alex computer little game ti po kha kan han en chuan zote thalak le athil du kyu deu ho da khom na lek chulo nia kalo waring sual man em engpon ise ka chunga hausatna ka sutlang ngam chu ka in chuang em maya tuna chuan ka company thona chuan lim takle lom takin ka thokta ni enuna hausatna lo thleng kha mual pho I hlo wang mai emo zana I ton I hlo awang mai emo in tlan chet san kher su en kim huamin ma chon jok la mual pho huamin ma chon la za huamin chan huamin ma chon la atopa chuan ha chol na mun nuam tak lo train ani chu ka thil ton tang hian ka khiani ka chunga thil thleng kha lo ma chon ngam lovin ngoi bo pui rangila chu tuna po hian kha ka satna khan mila dalgang mai thaini ma se tuna chuan ka zalen ta nang izalen ve do nem le